Psalm number som pakhat na lalpa a in ngat ngam lalpa a chuan karin na ka ngat thin engti ziange kanun na hne na hian in tlanga chuan sawa angin thlok bora u ente u thinlung dik tak pu thim hnuaya an ka theina turin misuak sual te chuan thalngul an kuaya an thal chu a hruia an vuah diam saw lungphum te chu tih chiata a chuan mifelin enge ati theiang in ti ni lalpa chu a biakin thiang hlema a awma lalpa chu a lo thut phah zawng vana a awm mihring fa te hi amitin a ena an thil ti te a fiah thin lalpa chu mifel chu a fiah thin a misuak sual leh nim rawn na ngaina erawh chu anun na in a haw thin misuak sual te chungah chuan thang te sur pi ranga mei leh kat leh thli lung tak hi an lo chan tur ani ang lalpa chu a fel si a felna hi angai na thina midik tak te chuan a hmel an la hmu ang hruai tu tan seminita saktur davida fakna hla Psalm number som pahnih na pui dil na tong trai lalpa min tang piro pathian ngai sakmi anam to si lova mihring fa te zinga ta hi mirin an bo ta si a mitinin an veng te na thu engma lo mai an soi thina mi fakber na hmui le bum na thinlung pu in thu an soi thin lalpa chuan fakber na hmui zong chu a hlepanga thu chapo tak soi na lei nen chuan an ni chuan kan lei hian kan he ang kan hmui te hi ke mani ta nge lom tu nge kan chunga lal omni an ti thin lalpa chuan ara theite an he chia awang le patsia te room awangin ka tho hal mayanga an ni sana chu him takin ka om tir te ang ati a lalpa thu te hi thu thiang lim tak ani tangkarua leichunga ro tuina meya fia voisari ti thiang lim to hnu ang hi ani o lalpa nangin an ni chu ivong tha anga heng thang thar te laka hian kumkhua ini hum hi mang mihring fa te zinga hian sual na chu choi moya a min suak sual te chu an vak vel ruai thin hruai tu tan davida fakna hla Psalm number som pathum na pui dila tong trai o lalpa engchen nge mi the hil don kumkhua inem ni engchen nge kalaka hian hmai I thup don le nile nin ka thin lunga lung roi na nein engchen nge karil ru in rem karuat don engchen nge kamhel ma chu chunga choi moya a don o lalpa ka pathian ngai tu Allah mi chang te khai kamit miti war sakang che chu te lo chon thi na mut thilin kam hil da ange kamhel ma chuan ama kangam ta akida ange ka hinin midau tu te anlom da ange nima sela kai zong in le na hi karinga imi chan dam na hian ka thin lung alomang ka chunga that tak ati awangin lalpa choi moin hla ka sa ang na hruai tu tan davida fakna hla Psalm number som palina mihring su sual zia mi a chuan a ril ru in pathian reng a lo ti a an che zawa thil ten tak an ti a tuma thil tha ti reng an lo Shathiama pathian zong reng an emo ti in lalpa chuan va na tangin mihring fa te hi azuk ena ani lo lama an peng ta veka bolho takin an lo ta hloma tuma thil tha ti reng an lo pakhat te ma an lo thil ti sual tu te zong chuan hriat na reng an nei lovem ni chang an ei angin kami te an ei zo vek thina lalpa la an ko ngai hek lo pathian chu mi fel tha te zinga thina wangin an hlau mang ni re theiren ruat chu in mual pho sak thin lalpa chu ai hum him na ani awangin Israel ho chan dam na chu zai o na tangin lo chuak te sela o lalpa chana mi te sala anom chu hruai kir le huna chumi huna chon Jacob ho chu an him to anga Israel ho chu an lom to ang Davida fakna hla Psalm number som pangana pathian thil phut lalpa ipuan ina chuan tunge lo mi khualang itlang thiang hima chuan tunge lo omang dik taka oma fel takatia aril ruwa thutak tak soi mi chu alaya mi rel ngai lova a thian chung po thil sual ti ngai lova aveng te hing po soi singai lo mi chu misual tak chu a hmu sitin a thina lalpa ti tu te ro choi moi thin ma ni tana poi tur po che chamatiam to chu tidang lam ngai lova apung tur atangka pu kir ngai lova a thiam jok thiam lo chan tir na tura tham na po la ngai lo mi chu chung thil ti tu chu engtika ma a hing lawang Davida mitham Psalm number som paruk na ring tu tong trai na
o pathian mi hum himro nangma a chuan karin na ka nghat si thina lalpa hnen a chuan nang chu ka lalpa ini a nangma lo chu thatna reng reng ka nei lo ve leya mi thianghlim om te zong an ni chu mi tha ka lawm na zong zong om na chu an ni ka ti ani lalpa aya pathian dang thangtu te chu an lungai na te ala pungang an thisen hlan in mi te chu ka hlan ve lo wanga ka hmuin an hming te kalam hek lo wang lalpa chu ka ro chan tur le ka no chan tur chuani nangin ka chan pual chu mi ti nge sak thina te na sui te chu hmun nuam taka te ka puala atlat ta hlovani ani ro thatak kaluata ani lalpa rem ni ruat saktu chu ka fakang ani zana te hian karil ru in mithunun thin lalpa chu ka ma a kaum tir fowa ka ding lama au ma wangin ka hing lawang chu wangin ka thinlung hi alawma karo puina hi a hlima ka ti sa po him takin a omang ka tharau se ola i hmut sia don si lewa in thianghlim hi troina hmu i phal don heklo nangin nuna kong chu sia ti rang ema a chuan hima kha lian na a oma ikut ding lama chuan kum kholom na a om boka davida tong trai na sam number so basari na sual nei lo tong trai na o lalpa ka fel huli sia la au thon ngai thal do se ngai lo bu ra so ka tong trai na a den beng lo sian se kasua thu na chu ema ra so ni sa in bil thei bi nei lo na chu in ro se ka thilung hi fi a zana mi to a mi fia to a engma en si lo ba ka in se sual lo bang ka ti ta ni machine thil ti a zong i hmui hi suak a bangin min rong ko kal lo turin ka in mong tha ni ka ke pen hi ni kong so zo ta ka ke te te ngai lo o ka khian ka ko thin sia nei mi sang don si a kalamai he beng ron do la ka se hi ngai ta se o nang ma rin ha piang an ma ni be tu da ka ikut ding lama sandam thin tu ingele lama tak chu lan pi ran se misok sual mi se tu mi dau tar mi bol vel tu da ka sual ni nau te angin mi bong tha la i tha roya te mi ru se mani hanin som phawa an ka in chapon takin an tong thin tu na zong kan ke ten a piang a min bol vel to a leya min ti tu turin an mit te chuan chuan an fu tir tata an ni chu sakei bak nei se se cha tak ang le sakei bak nei wang lai hin fian rial te a bok reng ang mai chu an ni olal pa thola ama chu ma chan la kun tir tak ro kanun ne hi misok sual tu kha i khan lain chan hinon che olal pa ikutin machine te la khovel machine te la ka he chan himang che an ni chan ro zong tun dan su an nei hi ani a an pum chu iromin iti kha sakhin fa te lung oi tok zetin an neya an sum man bang chu an fasen kan thi san thin ke ro zungin fel na nei me ka mu anga nangma an na neya ka min huna chuan ka lung oi tok zetang ka hruai tu ta lalpa chia lo davida fana hla ama do tu zong zong kut ta le so la kut ta lalpan a chan him ni chuan he na thu te hi lalpa ne na asoya heti hian asoi sam number som pariat na davida ne na hla o lalpa ka chakna ka hmanga ya che lalpa chu kalung pui le ka kul pui le mi chan hing tu ani ka pathian kalung pui het takani a ama a chuan ring na ka hatang ka pho le ka chan dam na ki le ka kul ding sa ngani faklak lalpa chu ka kowanga jit chuan mi do tu tel ka chan damin ka omang thi na sui sual te chuan mi zema pathian ngai sak lo na pi lian te chuan mi ti hnawa se ol sui sual te chuan mi phuar vela thi na thang te chuan mi oka kamang anin lalpa chu ko thina ka pathian ka au thin ani chana biak ina tangchen ka o a hria a ma a ka au thom chu a benga alu ta a chu vele lei hiang hi nga a khur ta a thin ur awangin tlang te po chu a nga chan telamin a khurin a hing ta a anara tangchuan nei khu a chhotangut nu ta aka a chuak nei chana kang ta lu a chu chuan nei hol po ati al ta dura ani chuan van te po ati puna a chuk ta a ake hnuaiah te chuan thim chhah mup hi alo awma serup chunga a chuanga a thlawk ta a ani thli thla ah te chuan a thlawk ta thuaka thim hi a biruk na hmuna ama hual vel na buk te a siama tuia thim na vana chhum chhah mup te chu a hma a en na awang chuan a chhum chhah mup te chu a kianga
riel te le mailing te atlata dura lalpa chu vana te khian ari dur boka chunglung bera chuan a o a chua riel te le mailing te atlata dura tin a thal te chu a kap chhuaka an ni ho chu a ti dara ani kol te a phet tir zoi renga ati boi ta nuai hlama chu vele olalpa izil haw awanga i hnara thot chuak in a chem vak awang chuan tui luan na te chu a lo langa leilung hngah chan te chu tih lanin a awm ta ani chuan chunglam atangin a rawn bana mi chela tui tam tak ata mi hu chuak a mi do tu chak tak laka chuan mi chan hima mi hotu te laka pawh ke tan chuan an chak lutuk si a an ni chuan ka van doi ni chuan mi bei ani ma selalal pa chu ka rin pui berani ani chuan hmun thawm taka mi hruai chuaka ka chunga a lawm awangin mi lo chan him ta ani lalpa chuan ka fel zia ang nge in ka chunga a ti a ka kut te a thiang hlim zia ang nge in mi rul ani lalpa kong te chu ka zo a ka pathian hne ta sual takin ka kalbo ngai si lova a ro rel na zong chu ka hma a aum thina a thuruat te chu ka pai ngai si lova ama laka chen sei sel bo kani boka ko kholo un ata ka in thiar fi hlim thin chu wangin lalpa chuan ka fel zia ang zelin milo rul ta aka kutte amit mu a athiang him zia ang zelin mi khongai thei tak laka chuan khongai thei takin I in tilanganga mi thafam kim laka chuan thafam kimin I in tilanganga mi thiang him laka chuan thiang himin I in tilanganga tin mi lulul laka chuan lululin I in tilangang se om tuar mi te chu I chandam don si a mi chapo te ro chu I titlo mang nangin ka khon var hi mi hal sak don si alalpa ka pathian chuan ka thim na hi ati engang nangma tranpuin ral ka bo si a ka pathian tranpui bokin kulbang ka zon khumani pathian zong akong chu athafam ki malalpa thu chu fia ani to amma arin na hat zong te tan chuan ani chu pho ani lalpa lo chu tunge pathian omni kan pathian lo chu tunge lungpui omni chakna a kataya mi seng tu le kong ti thafam kim tu pathian chu ani chuan ka ke hi zupui ke angin a siam ka hmun sang taka tu ni om tir thina ka kut te hi ral kap turin a zir tir thina chudi chuan ka ban te hian dar thalngul a kual zo hi ala nangin I chandam na pho chumi pe boka I kut ding lamin mi kaya in ngai thawm na in mi siam lian ta kan hnoya ka ke pen na chu I ti zawa ti chuan ka ke te hi a tleng lo mi do tu te chu ka manga ka phak mayang ti borala anom hmalo chuan ka hoi kir to hek lo pang an thole theilo na turin ka sat chukanga ka ke hnoya hian an tlu hlomang nangin in be na tan chuan chakna in ka ta ya mi seng si a mi ron be tu te chu ka hnoya I ti dol ta mi hotu te chu ka ti boral the na turin nangin mi do tu te chu mi chanin yom tir ta boka an ni chu an awani ma sela chandam tu tur tu ma an lova lalpa nge chu an awa ni ma sela a chang si lo chu ve le vai but hi chemlen ang main ka bosom te pa kotlai chir diak ang mai hian ka pai chuak ta a nangin mi te in sual na laka chuan mi chan hi ma hnam tin luwa mi siama ka hriat ngai lo mi te chuan ka rong an bol to ang ka chan chin an hriat vele ka thu an zo manga mi khual te chu ka hne na an in tulu tang mi khual te chu an za manga an kul bing ata te chu khur chungin an lo chuakang lalpa chu alung renge kalung pui chu fakin om sela mi chandam tu pathian chu choi moin omro se phuba milak sak tu le mitin ka hnoya tu dol tu pathian ngei chu ani chon mi do tu telaka mi chan chuaka ani nangin mi bei tu te chung lama chu mi choi ka ngamin mun rong lakata chu mi chan him thin chu wangin olalpa nam tin zinga chuan lom thu ka hrilang chia I hming fakin ka zai bokang ani chuan chandam na ro pui tak alal siam hne na ape thina a hriat thi a chungah davida le a thlah ti chung ngeya chuan kumkhua in angin leizia alan tirang a hruai tu tan davida fakna hla Psalm number som pakuana pathian ro puizia thil siama alang van te khian pathian ro puizia chu a hriat pira bo ruak zau tak khian a kut chuak chu alan tir thina chhun hnen a thu a soi chawng zela zan hnen a hriat na alan chhawn tir zela thu soi reng le tong reng om lova an o chu benga hriat thei ani lo an te na hrui chu leilung lu azong a azam chu ina oma an thu chu pol kil thleng na thang chuak ta a chunga te chuan ni tan khian puan ina zara chu ni chu mo nei tu tur apin dana ta chuak ang chu ani a
mi chak tak angin atlan na konga atlan pir chu a hlim thin a chhuah na chu pawl kil tawp atangin ani a atlan kual na chu a tawp lehlam thlengin ani a a lum hrilama thuh ruk reng reng a awm lo lalpa dan chu a thafam ki manin na a siam tha thin lalpa thu hriat tir chu a rin awmami mawl a ti fing thin lalpa thunu na thu chu a dik a thin lung a ti lawm thin lalpa thu pek chu a thianglem a mit te a ti var thin lalpa tih na chu a fai a kum khua atana awm thin lalpa ro rel na ti chu a taka a fel vel vek ani chung chu rangkachak aia du awm zawk ani a ani rangkachak thianghlim tam tak ai pawh in khawizu leh khawithlar aina thlum zawk bawk ani chu lo pawh chu chung chuan a chhiah hlawh hi zilin ka awm thin a chung zawm chu lawm man nasa tak neihna ani thin tuin nge mah ni tih sual te hret hiang sual in thuk te lakah hian mi ti fil hi mang che thil ti sual lui lo turin chhiah hlawh hi mi chel tlatla ka chungah thu nei tir chu ang che chuti chuan thafam kinin ka awmanga bawh chiat na nasa tak lakah soisel bawin ka awmang o lalpa kalungpui leh mi tlantu kaka a thu chuak te leh ka thin lunga ngaih tuah na te hi imit mu a lawm tlak takin awm rawh se a hruai tu tan Davida fakna hla Psalm number somhnih na neh thei tura dil na mang an ni chuan lalpan chhang se rawh se Jacob Pathian hming chuan hmun sangah hlang se rawh se hmun thianghlim atang chuan tanpui na tir sak che sela zai aw na tang chuan ti chak che rawh se i thil hlan zawng chu hre reng sela i halral thil hlan chu lawm rawh se i thin lung duh zawng chu pe phal che sela i rem ruat zawng chu hlawh tlim tir che rawh se i chan damna ah chuan hlimin kan zalanga kan Pathian hmingin kan puan zar te hi kan la zarang lalpa chuan i dil na zawng chu hlawh tlim tir rawh se lalpan a hriak thia hi a chandam tih tuna ka hreta a kut ding lam chandam na tha in a van thianghlim atang khian amah a la changang thenkhatin tawlai lir te an ring a thenkhatin sakawr te an ring keini erawh chuan lalpa kan Pathian hming chu kan lam zawkang an ni zawn an puna an tluta a keini erawh chu kan thawva kan ding mar ta zawka lalpa chandam rawh kan ko hun chuan lal berin min chhang rawh se ka hruai tu tan Davida fakna hla